ni tin ISUA nen Ngaihlu zong te in zawa in tuk chua nuam vek ule tukina chuan I Rawngbawlna Ngaihlu ro ti kan Ngaihla ho le don ani thu chalo reng in ka an chuak su se a chul zia ang zela siam chaturin thu cha apiang chuak zok ro se angai thatu te tan khongai na alo ni theinan FSC bungli chang somni pakwa zung kaya limna zia chu engdin mun po a hun kan nga lai te hun kan nei tlem lai te hun cha le chalawa te eng hun po a lom zel na hi ani engdin muna po limzel turin du thlanna isiam thei ti hi isya em zung het nei chunga hlim hian midang nun a khoi china Rawngbawlna poimo takalo ni chin ring tu zong hi Rawngbawl tu kan ni ti kan she to ngayem Rawngbawl tu ini ti hi vo in hian lo she tharang che a chan chu ring tu zong hi Rawngbawl tu an ni a chumi zia chu midang Rawngbawl sak tu kan ni cheu ti na ani Rawngbawlna kong zo thei pakhat chu midang te Ngaihlut na Rawngbawlna hi ani Ngaihlut ti zia hi ishe chia em kar I lei chuan a hlutna atlak niam dan ishe theyang I khal chua chi atang khan a thar hlak po ni se a mani pek ai khan a hlutna a niam ngala thil hlutna atlak niam chuan Ngaihlutna atlem zela chutiang bukin a hlutna atam hian Ngaihlut a hlo chin ani nupui pasala po ni se I pasal I Ngaihlut thiam chuan a hlutna I ti san saka I nupui I Ngaihlut thiam khan a hlutna I ti pun sak zel ani I fa te I Ngaihlut khan an hlutna I ti pung zela I tho pui te I Ngaihlut khan I tho na pol tan le I tan an hlutna I ti pung zel ti na alo ni I pi emo I pu I Ngaihlut khan a hlutna I ti san sak zel ani midang te Ngaihlutna Rawngbawlna hian midang te hlutna a chawi sang thina hlimna nen zung I kai khan midang hlutna ti pun sak zongin Rawngbawlna emo anma ni I Ngaihlut cheu khan I thok cheu thei ti na ani Bible chuan hetiang hian a soya thu chalo reng in ka an chuak su se a chul zia ang zela siam chaturin thu cha apiang chuak zok ro se angai thatu te tan khongai na alo ni theinan ti in ka mu chwa tak pakhat chu mi reng hian fui nan na satak kan mamo fo china ni ti hi ani ke chu fakna ka ton bel du mi alo ka nga tok to a khongai in du tok te u min fak to lulu su ti hi tu ma kala tong ngai mi alo nget taka turte mangai ni turte Ngaihlut ni turte hian mamo na chen ineya mitin hian kan nei chewani pathian man ni idu chuan kong khat chu mitin mai hi mi zong hi Ngaihlu la tinget la lom thia mangche chutiang chuan mi te Ngaihlut Rawngbawlna I thok thei rengani vo in hian I bul hnai mi te hne na khan I Ngaihlut zia kong khat talin lo soila mason na I munge yang kan thungai thlak te lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen